Chi bai vek ule ka ming chu Silina niya ka pa chuan CC min ti mai chen kanu le pa te hi an hausa em maya eng kim hi an nei ani ringot mai ani men son lian tak maya kan chenga karnal tak tak te le helicopter te thlengin kan nei vek ani kanu hian thil thlo lo thleng turang hi adu lo em maya chung thil lo thleng tur te chu da bo hi adu vek chin chuwang chuan thil mak pui pui hi a ring china entirnan number 13 hlo tur ti te zo te dum hlo tur ti te thlengin ka pian tir hian kanu hian kalandan wangin min du lawa min thlau chep nge nge a chan chu kamit wang ani eng thil nge ni nga ya amit kha ente setana ani kha kala ka chang hian da bo ro ti in narsin kanu min pe ka tum chuan alo aw khum hial ani chu ni kamit hi midang mit ai chuan adang lam dewalom kamit pakhat zok hi apola pakhat zok hi a hring thunga chan enge mowangin kanu chuan ramhwai thil tia nga yin chiana thlen tu tura angai nget tlata ka chang lian chho zela kanu chuan min ngai saklo ema kumli kani chuan kanu chu kan teacher tenian Mother's Day lomna party yakal tur chuan ka soma kanu chuan eng chu mo kalomanga ramhwai ka shin hi mo ilo pian ma khan ka hlim zok in teacher te hi an mola ni hi eng ang chi ange ramhwai en kol hi an sha thiam lawani min ti khum ze ka ni chu chap chung chuan ka kalsana ka pa chua min kwa in party na kal tur thu chu min shila hun nuam tak kan mang nge nge third grade ka ni lain ka pa hian uite min presena ka hlim em maya ma se kan nuin uite mu fe le chuan he uite hi kata ni hi nu anga min en tu tur ka mamo a chan chu ka fanu anga ka ngai lo wang che in ti in ka uite chu min nei sak ta dai maya kar ka nu chuan uite chu athita a ka nu chuan keima min pu dai mai ni chu ka thin rim em maya engwang chuan nge uite thina chana chuan kemin pu dai ka thin rim em awang chuan ka nu chu bol chuan ka voma ma se ka vom fu lo kan TV chu ka vom fu ta chor maya lel pa le ka shil to che kha he nu hi ramhwai ni hi kanu chuan ka pa bula chuan ti zom zat 7 grade kani mek chuan kanu chuan shama bula min kalpui ta ni shama chu hei entinge kan soyang pui thiam kan ti ang deuh chi hi ni mai kanu chuan keima hian tharau swal om ta ta ngai wang chuan chu min ti bo sakatuma ka she thiam lo tak zet kanu thil ti le arin novel hi kaning to tak zeta chuwang chuan kanu run lui chu ka du ve ta ni thil velan chen ma chuan dokan chunga chuan ka dinga mi a ang mai chuan ka out ta chiam chiam maya chu mai ba ka chong shat lo te chuan engeng emo soin ka ra khum ta chiam chiam maya kanu chuan min hlau ema kan va pan ber mai shaman pui thiam po chu atlan chuak da nge nge ni nui zat thak ta kan ni an mel chu mo ma se kanu chuan ramhwai ka pai ni ti chu ama ai chuan ring nget swal sau maya kan teacher le ka classmate nu le pa te chu ramhwai ka pai ti le ka bul hnaya chulo tur chuan alo shil vek mai ni chu wang chuan kan skula po chuan thian tu ma kom tur po chu ka nei ve talawa 10 grade ka ni meu chuan kanu le pa te chuan elia office tharan lo a elia kum ni vel om tur chuan kan kalta a ka phur to tak zetani a chan chu skula mi thar ang mai in nun thar ka mang do na chu ka chak to tak zet ma se ama ang maya boina ka to lo nan chuan school kan lo ma chuan ka thil ti ma sak ber chu kamita wa tur lens pol ka leya ka wa ngal vat elia chuan in chu alianin anuam em maya kei pot chuan nuam ka ti hle ni kan school ni ma sabera chuan min lo ngai ni hlom em maya kamit nalan ti thu te chu min lo shil cham chi hloma anuam ka ti tak zet ni nu vela chuan cheerleading audition om don ti posa chuan ka chiara chuta chuan telve ka tumta ni wa nei thlak takin katling ve hlau maya cheerleading jersey nga captain Tiffany chu ka chunga chuan a tha em maya an squad a tel tur chuan min som nge ni ke chuan ka pom ngal vat kan skula squad lar ber chu ka zom ve ti na ni chu
ka oi thei lo hian zawk kan ni man chu a fu chhoin kan nun chu a nuam chho chen em maya thian tam tak siamin skula chuan kan nun chu ani telin a nuam chho chen zela ni khat chu Tiffany chuan school ban chuan min thla a kan in kan thlen chuan kanu chu pawna lo oma kanu imin mu vele chuan na sa tak mai hian alo au chiam chiam maya Tiffany po chuan makati hle nge ngia kanu chu ka za pui em awang chuan Tiffany bula chuan kanom pui nu angin ka soi ta hial ani abula chuan kanom pui nu nia thila ru ka wangin kanu in bana ma se hilai bor vela hian alo kal reng zela ka ti ta topa Tiffany kamang cha nu chuan thin rim tak chuan kanu lam chu kapana engei ti kha kanu ka ti vat kanu chuan ipa bula ka kar thar na li ti zai soya chuan min the ka wangin itikang ani mo alo ti ni chu ka oi theilo engtin nge chu tiang tu tur chu min rin thei sok achang hi chuan kanu ni lo hial te hi ka ring chin nu thil oi om lo ani chu min ka san ro ka ti ve ta mya kanu chu kalaka thin rim em awang chuan hlataka kal san ka duwa ka man mu em awang chuan kong ka en chalawan yang mi pakhat hi ka su chor maya ani po chu man mo tak mai na kal ti ka sia ka kut chu arun wan thu ta tlan ro ti le ka kutamin po chu rwala kei po chu ka tlan ve mai boka ka thei to pa chak chuan ka tlana hlata kan thlen to nu chuan kan ding thu ta engthil nge kan tlan sana ti ya chu pa chu ka zo chuan ka pa mol tak pai mole angai dan chuan chian na thlen tu ka ni tia kanin em wangin ka tlan chia san ni e taka in chen amami kha kania ati chun zom le sat ke chuan e ani chu in anala chu kan nga ni chu nu le pamol tak chu ta chenom kan la ni zuya ka lauti ve boka chu pa chuan ni e ka shalom inu kha ti ina chol de ta imit chu amoi hle mai khatia angmit nei kha kala mungai me alawa aron ti chuan ka phu deu sok kan tlan na lama khan kalen suwa kha atlani nge yang kachunga chadi chwa wangin kalome ma se angai lawanya mipa ngai ka anglo ti chu ka shalom ka tilet wata chutia kanina dik tak bin mut chu nom lo ka ti hle maya he thil hi sep ka du ve chang chang kha niya ma se atopa chwa min man chuak le ta thawani hi nilowe idanglam tak zeta chu chu a thazo ka lom ati chun zoma chu thila soilai chuan kalam chu lo pan na in ka bianga chu min lo ke sani chu lungai su tuma ka shil lawang kan pahni chawa kan thuruk ni ro se ati zum zat a fel ka ti em awang chuan alaka chuan ka luang liam chu ani ber maya chumini chang chuan shonen chuan skula po kanin sui deuh chota anuwa shon chu Tiffany ka zinani ti ka she chuak le zela Tiffany chuan ka zen zinga chelo bernen in chuak duna keipo kan skula chelo bernen kanin date me ka sin an house boka gold digger chu kan nilawa ma se hausa hi ka du zong an nia ati rewani chu Tiffany hi mi fel takania an squad singa ka telte hi mi wa nei ber anga ka in ngai hial chin ni khat chu kan make up vel te in noi cha apa chu ma kan no make lai chuan mei che pakhat hi alo kala Tiffany chuan alo ti dinga hey chuak le ngal ro helai muna hian thil kan ti ti mu thei lo mi atia chu nu chuan ma se ba chu man nge nge ka nga ya ka zuna chuak to lu tu ka sin ati chuan Tiffany bok chuan ka soi chu isha thei lo mi chuak ngal ro hey si ka soi hi chiang tok ti ro aron ti chuan keipo chuan chiang nge chuak ro ti cha chuan engei li ti renga ka ti ve ngek boka chuno chuan ba chu makal nge nge ngai thu te chu soi le ya kei chuan a thei lo thu chu shilin kanor chuaka ka eyeliner ken chu klo thei ngil nge ni adara chuan ti pal thil leu leu chuan ka ziak pala ani chuan ban chuan min lo khonga chuno chu chhuata chuan kanam thlu ta chorani chu chuno chuan aban chu domina out of vak maya Tiffany nen chuan kan hlau thong maya rang tak chuan kan tan chengala ni rei vak lo nuwa chuan complain kan donga Tiffany nen chuan office a min kauta ni office kan lu chuan kapa chu lo om ve boka a thin rim hle ti ka she the kapa chu
ka pa chuan kha mei che khong ai thlak tak kha ba chu ma kali phal sak lo mo hetiang hian ke en ko lo che sin mi iti du da amo tunge moi ni tak le tia athu soi chuan ka thil ti dik lo zia chu min sha chhuat tira kami tui chu tla a kapa min en dan chuan ka ril ru chu tin tak zet bok khatiang ati po kha ka tum lo tak zet khatiang khan ti lo tur ka ni sin tia thu ka soi mek lai chuan Tiffany chuan min lo ti top wata du tok te si si chel ka tum che ya ma se ka thu soi oi du lo ani kha aron ti ni chu lel pa le nangma ni khati ma sa tu zok do tin min pu su ka ti chuan Tiffany chu a thin rim mel tak zet Tiffany nen chuan kanin hnial ta zela kan do thei tangang lo chu kanin swal ta ni ka sam chu na zet chu min ke saka ke pot chuan ka kek let ve boka khatianga wang khan Tiffany chu kar kha chung suspend ani ya chumi ba ka cheerleading square ta changpon bana ni boka wani thlak takin ke ro chu ka chunga action an la ve lem lo ma se ka thil ti wang chuan ka in thiam lo em maya ba chu ma ka hmu nu hne na chuan ka kala ngai dam ka dila wani thlak takin min lo ngai dam lo ani chu ni rei vak lo nuwa chuan kan school ami Aston birthday party ya min soma show nen chuan kan kal du na kan hlimin kan lam na sa em maya kan lam na chuan ka thlan na sat em awang chuan ka mai phe turin ba chu ma ka kala in en tura dar thlang ma ka din cha chuan Tiffany chu ka hnunga lo ding ve renga ka mai chu ka ma zo na chuan anam bet chora nanga mi zak thei lo nu ati zui ngek boka ka aw vaka ka nam thlungal chor I a to mi ya ti pa ka ve en chuan ki ka nei ta muti mai tur chu min lo ena lel pa le hei hi ni mo an lo soi chu I in se phei le mai min suspend lai khan I chung chang in zia na hi ka en ruwa chuta chuan school kal na ma sa le mi then kha thau ka zona changin sia nai thlen chin ti ka va sha a I lar hle ti po ka sha nia aron ti ya lel pa le ka lens kha atla ti ka sha chuak chia ole heti hian kanin rem theyang shon hi kal san la chuan I thuruk hi ka zep sakang che Tiffany chuan ronding chuakin zam map lo chuan ron ti ni chu hemi chung chang hi ashadai to miswal nu chumi ba ka bel pai nei kha ka ti ve nge ka Tiffany vek chuan pahni an nei thei lo ami aron ti ni chu ma se akazana ni kha ka ti ve le wat chuan nge shon chuan imi chung chang chu ashatowa ma se midang chuan an shave hlei nem I classmate hlui te ka zota anni chuan mi mak tak angin an ngai vek chea heta po chu tiang tho chuan an nga yang che Tiffany chuan min ti khum le nge ka pom mai lo chu ti thei ka nei to si lo ama anga midangin mi mak tak ang mai min mu kha ka du box si lawa chumi nu chang chuan party chu shon po shil lo chuan ka chwa sana shon chuan voi tam tak min lo kola ma se kala du lo chumi thlen nu changa kar ni na vel chung chu nuam lo ka ti tak zeta midang chuan an she ve mayang ti te chu ka hlawa shon la chuan min biak tumin min hnai thina achangin min zoi ru thola achang le texin thil ti dik lo nei lo te min zot boka min kal san mai tur chuan ka shil ve zela ka du to lo ti ashat ngei theinan ama mu lai ngei chuan kan class ami ve tho Aston chu ka ke siala shon chu aril ru na hle ya amela chuan ka mu thei ani chu tiang bokin keipo kana Tiffany chu shon bula chuan a om deuh renga a kut te chu wanin a hnem vela he nu hi ka hot tak zetani atu ka chuan cafeteria chuan sandwich a yin ka chuwa Tiffany chu lo kalin engthil ma po soi lo chuan ka sandwich ai lai chu min pai thlak sak to pani chu mai ni lowin a ke in ala rap zui kalo sha danin cheerleading team leader ini don ani oma pom lo la ka du ni ka thu soi hi oi lo ani chuan thil thleng tur chui shat kha aron tilia lel pa le tuna khan squad chwa san turin min blackmail ti na em ni atok viau to ni he nu om dan hi thin rim tak chuan ka dinga kanem son ta popa I thu soi pom lo taila engthil ngei tiang ka thuruk midang shilang mo ngoi te kan pui so kang che ti pa chuan do kana chuan ka ding chua ka
ka thu soi hi in lo ngai thalok thei angem ka chungchang thu rei tak ka lo thup to hi soi chhuak ka du ani ti in room om zong zong sha tur chuan ka awa chu vele ka lens chu la thla in Tiffany chu ka vom ngal chor ni e mit mak tak mai ka neya local nain in lo en chiang nuem local ru ka ti deuh tuara ma se anom dan chu andang hle mai kalau ngai dan kha ani hau lo lel pa le tu emo mit danglam tak ne ka mu chak na hi arei to sin si imi chu na hle mai ale sumin atilang kul che in ka sia tu te po mai chuan ka mit danglam tak chu an faka mi te mit fuk na ber chu kani ta hiala Tiffany chu thil thleng wang chuan thin rim takin a ang chiama cafeteria chu chwa san hial boka ma se shon chu ka ngai to chuak thut mun tina chuan ka zong kwala ngai dam dil nge ka du ni ka beidong chu atop nan ti in liberia chuan ka va zong leya atopa chuan ka mu ve ta sham ka mu ve le chuan ka kwa ngal thlopa ka chap boka ka ti pal tak zet khatyang ka oma wang khan nangma ka san tur hi ka nimya lawasin Tiffany khan bin blackmaila chu wang chawin khatyang khan ka che ni ka mol tak zet a chan chu kanu le midang te khan mi mak tak ang mai hiam min en china khatyanga midang min en ve tur kha ka du lo wanga ni min ngai dam ro ka ti ta sapa shon chuan hey chapsu a chave ka lom ka shil to che kha mi makini lo si mei chia ka mu to song songa ila chaber ti in min kwa ve boka chuan shon nen chuan kan hlim dun ta hle ya ti chuan anga yang bok chuan shon nen chuan kanin zui le ya Tiffany chu ama ai zong chuan a thin rim zwala ni rei vak lo nuwa chuan kan school a chuan me chan nei dona keini po chuan kan cheerleading routine kan lo practice ve mek boka chuti lai tak chuan engi muni hian kalu hi anrun vom chor maya kalu chu a hai em a ka balance ka hlau zui ngal boka ni swata chuan ka tlamai tur chu midang ho cha min lo man hlo chu vele mi pakhat chuan lelpa le Tiffany ti ni so arun tia midang ho po chuan ni e lungaron vom lai kha ka mun ya an lo ti ve boka kan bula om lo mu ve tu te po chuan Tiffany chu mi a ang mai chuan an soi hloma Tiffany min hwa ti chu ka sia ma se he thil hi chu a thlak tak zet thin rim tak mai chuan Tiffany chu ka va bo thluwa mi anu engwangin nge min kalsan mai theilowa ka ti let ve tuar Tiffany chuan poisak nei lo mel set chuan min lo ena tuna chuan engkim kha atop vek to ka ti ve ta sap a chan chu midangin athu soi chu an lo she ve veka ka chunga athil ti rap thlak tak te po Tiffany chu principal office ka wania school changin an nu chuak nge ya ina ka ho chuan kanu chuan lens ka walo ti chu amuwa a thin rim ta vak maya heti ang hian ni chuak amo lelpa le tuna chuan ka chunga thil thlo taka thleng ngei don ani hi iruma chhola ilens ka han wale ngal ro heti anga ka mu che hian ka dam lo mai don ati ta vak mai ni chu keipo chu ka thin rim ve em maya isha em nu min en su chu mai ba ka min be to suang che ka om lo ang mai hian ngai ro I thu soi hi kaning to tak satani khang hun chung zong kha mi pa ngai ang lo mai hian min en china ma se mi pa ngai lo zok chu nangma zok hi ini ka ti khum ve ta twara engtin ngai ngam sok kanu chuan arun ti vele twar min ben tum chuan aku chu run phar chhuaka ma se ka pa chuan lo dang wat anam son to ta I thom no la la chuak nga lang che ka pa chuan kanu en chuan arun ti ve wat kanu chuan makti setin ka pa chu ena kum tam takanin nei towa khatyang khop khan ka pa hi ala thin rim ngai lo ti chu kan she ve ve I chuak don nge police ka kau don ka fanu hi itina tok to lutuk nang nen hian kanom ho reng thei to lawang chuak ro ka pa chuan ati som sat kanu chu a thin rim em a ang ta vak maya ma se ka pa chuan kanu thom no zong zong chu khung khom sakin ina chang chuan avom chuaka kanu po chu anu chuak ta boka ka pa chuan min kwa pa in
ka hmangai che chuan ka chuang bok che aron tia keipo chuan ka hmangai thu in ka chang ve vat boka chumi chin chu ka nun chu a hlim tan ta em a Sean le ka patenin chuan hlim takin kan nung hawa tu man ka mi tawang chuamin hmusitin chhiana thlen tu amin ngai to lo boka kanu om to lowin nunei to lo ni ma ila katan chuan kanun hi a hlim satani ber